Awle, chibei leh vek ule. Vawiin chu order kan khawih leng a, in hmuh theih zawng turin ka tia ti zawng te hian kan rem vel a hei, hmu thei tur a ngai ila. Ih chuanin chicken rice leh spicy chow a in ta kan khawih tur hi chuvangin chow kha chu a thak tur a nih vangin chicken rice kan khawih hmasa ang a thak lo hi. Tunah hian tel ka pawlh a ah kan hre kan hre vek tawh tho ang a dan ho en phah chu mahse subscriber a thar te an awm ve thin a. Thang velah khan la hre lo te a awm tak khan chuan artui tlem a zawng kan pawlh a, hei hian artui hi kan pawlh thin nasa in hi hei nurse te chu a veng ve lutuk a ni a englo tih hi maw artui hian chuang chuan han pawlh ve tak hi a pawina pakhat mah a awm lo ni chuan chicken arsa hi kan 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 slice pan a kan kan chan pan a kha a pan kha kan fry hmin a. Chuan hian hei a cube in rice bhaji nen in ang thei tur khan chuan hian kan han toast lum deuh anga kan toast a dawn ni tel vel kha a chhungah khan a lo lut ve ang khan a taste kha siam ve em em mai a ni a ti tui ve a ni chuanin rice kan pawlh a rice hi apple rice ania kan hman kan chuan chuanin coriander dhania ka pawlh a black pepper thing hmarcha a ni chuan ajino chuanin chi chuanin dark soya sauce hei nia kan hman thin dark soya sauce ah hian Singcheng Singcheng company dark soya sauce hi kan hmang a chuan vinegar a ni hei hi ih vinegar hi hei eisual lakah te veng ve ta a ni emaw em em vel an vinegar pawh hi mahse pawlh hnem lutuk chi a lo ni. Khan chicken rice chu kan lo siam zo ta der mai tah hian kan dah ang. Hei a tui pawh chuan kan pawh khan hei a nan chu nge a veng ve lutuk a ni ka tih ang a hei. Hian chicken rice chicken rice chu tikhan kan siam zo ta a hei chicken rice tui em em mai a hlawk a ni hei hi aw chuanin tah hian kan dah ring a chuanin spicy chow spicy noodles kan khawih leh dawn a ni tel kan dah leh a a ngai teh bawkin purun var kan kan chawp kha hei kan tih chawm kha a han thang leh ta a chuanin artui hi chhe te kan pawlh leng a chuanin hei hi chicken kha kan slice kha hei a sin zawng hian tichuan kan ti ve thung ta a ni. Tunin chau vek hei hi hei kan pawlh anga carrot te capsicum onion cabbage a mizo tawng chuan carrot a ni anga chuan zik hlum hei hi capsicum hmarcha pui ang lo kha a ni ta a chuan purun sen khang ho kha a ni. Hei hi kan hmuh ang kan hmuh phak ang chi ang ho pawh a hman theih mai a ni a thil ah hian aw. Kan tah a kan han tawk zawk deuh a. Chuanin hetah hian chau chau tin lo an chhum hin a nia hei pawh hi fresh tawng tawp mai chuanin dhania ka pawlh leng a ajino chuan chi chuanin thing hmarcha kha ka pawlh leng a chuan dak tlem a zawng ka pawlh ang a singfren company ka tih kha dak hi chuan light hei hi light hi chu golden mountain Company ni ve leh tung ta light soya sauce ka pawlh leh anga chuanin a rawng a look a a lan dan ti mawi deuh tur khan. Colour chhe te ka han pawlh a, chuanin oyster sauce oyster sauce kan han pawlh leh a, oyster sauce hi golden dragon golden hei golden dragon a ni aw oyster sauce hi chuanin chilli paste hei hi ih a siam dan pawh a rawn ti lang tawh a chilli paste hi hei hi a han pawlh leh a fian khat hi pawlh ila a tawk em em mai a ni he thil bikah hi chuan. Chuanin chu chu uluk takin thil kan mix ang a. A tawk a, chuanin tah hian bowl ka la ang a, ka rawn dah ang aw. Kan la lawk nge. Aw chuanin ball chu ka dah ka la tawh a. Chau hi kan dah dawn a ni hetah hian. Robert, test min ro ka lawk teh a. Spicy chow tui em em mai te kha han siam leh ta a ni chuanin chhawhchhi kha sesame kha a han phul leh nghal teh ang spicy chow tui tak mai te kha kan englo leh ta a ni chuan a dang pawh kan la lang zel ang a ti lang zel thei tur a ngai ila hei kan caesar salad a ni bawk a. Chuan a dang a rawn awm hunah kan tih belh leh zel ang. Awle chuanin hei pawh ka dah tawh tho a chu kan la nawn leng a fish and chips sangha tui em em mai a siam dan a nia. Hmasa in hei hi artui artui a nia pum hnih ih awmzia chu. Nileng kan daih tur tian englo dawn ni. Umm. Chuanin sawhthing leh purun var her kawi kha hei fian khat ang vel a ni ta. Ka pawlh a, chuan thing hmarcha tih ang vel kha hei tih ang kha khat kha nia chuan chicken powder ka pawlh leh a. Chuanin dhania a ni hei hi dhania ka pawlh leh a chuan mustard sauce a ni hei hi mustard sauce aw hei hi lei tur a awm reng a ni canteen ah te mart dawr hrang hrang ah te lei tur a awm reng a ni he thil hi. Chuanin ka han chawh thin anga tian uluk takin hei hi mix tur a ni chawhpawlh tur uluk deuha chawhpawlh tur a ni hei hi. Chuanin corn flour hei tiang zat hi corn flour ka pawlh a chuanin maida khatiang zat tho kha ka pawlh leh a. Chu chu uluk takin te khan chawhpawlh reng a. Min van hlawk pui dawn tak em. La hre lo in lo awm tak chuan a hre tawh te tan kha chuan thil ho a ni mai thei a. Mahse food hi chu ho tak tak hi a awm lo a, fur leh fanna a nia, a hlu em em a ni. Awle chuanin hei sangha kha a ni ta tian a tawk tur ang vel khan kan tan mai a hei chu a size kha chu a size kha chu duh len leh len loh duh len leh len loh a ni mai kha chu maw duh len chuan a pum tawp pawn tih theih a a ni lo umm tian tiang ang tiat vel hi tawk viau hi kan tia keini chuan kha kha chu mahni hei chu mahni duhthlanna a ni umm mahni duhthlanna a nia. Tuma duhthlanna tur a ni lo a. Robert, fish ka dah luh ngai aw. Chuan tah hian a sauce ah khan tian ka han chiah deuh veng veng a. Hei hi. Chuanin hetia kan chiah hi bread crumbs ah umm tah hian hetah hian kan hmet dawn a ni hei bread crumbs ania ih chhangthawp ro hetiang ang hi a pack in a awm a panko te pawh in ti tho a hetiang ang ih nei remchang lo pawh hian chhangthawp dawra an zawrh ang kha umm tih sawm khan ih dah ro ila ti sawm ila chuan ti nghen a hman thei a ni tih kha kan sawi ve leh lawk a ni e chuan a sangha inchiah chhung khan ih a chip sa tur a fry sa kha kan lo thlak ang. Umm tihian tel hi ching a kan chhung tawh ta a sa a sa sa deuh tawh a nia tel hi maw chuanin ih tah hian french fries pakhat order a awm tel a chu chu kan thlak pek ang. Fish and chips pawh rawn luh belh leh mahse kan khawih belh tawh lo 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 ang. Tichuan kan thlak ta a. Tichuan fries kha tiang kan fry chhung khan a lo in fry ta a tiang kan fry chhung khan a fish ang hi kan lo hmet leh dawn ni. Kan fry hi fries a ni. Kan fries hi fry a ni. Order rawn lut ve leh zel bawk sia, tih lan ve ngei ka duh bawk si. Buai hle a ni. Rilru a buai. Tunah hian in thian pa hi. Mahse keimah chu ka buai chung lo, ka rilru chiah a buai. Tunah hian in thian pa hian zu ka in chak em em a. Zu hriat ang. He video a lo. A ho in chak fu lo. Awle chuan tian hei fries kha lo in fry mek anga he lamah hian keinin khatia in fry chhung khan a ni awm khawp mai hi chu enge tinge mawni inhawn tel tangin a malsawmna a ngai zel ang aw malsawm kan dawn hi mihring hi chuan chhiar kan thiam lo fo thin a. A then zar ah chu mahse chhiar vak leh awm thin bawk lo tin ni. Chuan hei hi kan uluk ser ser viau a chu kut a khawi a ngai tawh a ni. Hmet tur hi chuan bread crumbs a han eng loh zan tur hi chuan kut ngei a khawih hi lo ngai ve leh tawh thin a. Chuvangin in hriat thiam ngai ni. Chuanin tian sangha kan chiah tawh kha hei tian bread crumbs ah khan tian Kan eng lo nga, uluk takin hei kan hmet ang tian hei kan nem phek, kan nem phek belh hei kan nem belh len, kan tih len belh dawn ni aw tawngkam hi kan thiam lo thin a, hriat thiam na ngai kan tih kan tih kha umm hei tiang tiat ah hian a chhuak ta a ni aw chuanin kan ti zel anga tiang khan hei tian kan hmet zel anga. Hmanhmawh thlak tura duh leh bread crumbs te chu lo thla derh nei nuai tawh mahse a ei tur hi hmanhmawh thlak tawh a, chuvangin tih zauh tih deuh zung zung ngai tawh a ni. Sawi pawh kan sawi sual nawk nawk tawh mai lo. Portion khatah hian pahnih hi kan pe a, tawk en ang khawp mai hei hi ihh engzah lam nge kha fish and chips hi. Umm tikhan hei hi chu tian a lo tawk tawh ta a Robert an duh leh lo khawih belh tawh sela chuan hei kan hmeh sa kha a ni tawh a hei hi kan fry tel leh dawn a ni. Awle chuanin fries kha lo tawk tawh ta hei hian tah hian kan han dang a. Hei hi fish and chips ami tur a chips a kha a ni aw a han tui dawn em. Chuanin hei hi a fish a kha ania kan fry nghal ang tel a uluk takin en ang aw uluk takin. Hawisawn lo ang. Kha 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 lai mi kha hawisawn. Tuma hawisawn awi lo tikhan sangha chu kan fry ta a ni. Sangha hi fry rei a ngai lo a, a hlim chuan a tawk der a ni. Fry rei tur a ni lo a, a mak khawp mai a, sangha hi tel sawma awm tura siam hi lo ni lo khawp mai a, sangha hi maw a hlim hma em em mai ni. Chuanin hemi hi tihian lo in fry sela a in fry chhungin a plating na tur kha kan lo buaipui leh dawn a ni. Khami chhung khan tikhan thil dang kha lo ti ve theih zel. Awle hei sangha kha tian lo tawk ta der mai a, minute hnih ang vel bak an fry lo a ni aw sangha hi. Tian. tui em em in tikhan hmin tha bawk siin a chhuak thei ta a ni. Umm chuanin hei hi kan plating ang. Awle tihian fish and chips chu hei kan siam zo ta a ni. Fish and chips mawi em em maiin tui a nia he thil hi aw. A fish a nia chips a nia a sauce a ni bawk a hei hi. Thil hi a tui khawp mai. Chuanin tuna mi tur tuna video tan chuan khati zawng kha ni sela in zavaiin mutui mang tha vek u. Chuan in lo hlawkpui ngei ka beisei e.